Eng vek u hei sava te pawn chhiar nasa khawp mai ehh vawiin chu eng eng emawni video ah thusawi hi ka thiam lo khawp mai a tih ka voice ka record chawp hianin a zia deuh a a nih loh hian chuanin thu thusawi thiam loh nen hianin tawngkam thiam loh nen hian ka buai nuaih zel a engpawh chu ni se. Hei hi ka green house ve ania maw ka birthday ka birthday ami aw ka birthday kan pa min lei kha ania tah khuanin eh pangpar leh thlai vel chi kui chiah nan ka hmang e ka tia ka thlai ho hi chu ala to lo niin ka hria pangpar hi chu to neuh neuh a maw hei pangpar hi chu to neuh to neuh neuh a awm a heng te pawh hi khawih tawh suh min ti a ni minah khanin ruah sur si loin thli rawn thaw vak a hei. Ah vawikhat a tlu tawh a hmanah ih a chi hi ka chin tan tirh hianin a tlu a chuanin a buaithlak khawp a chu chuanin ka ka nau pai nau ka pai tawh a nih chu nau ka pai tawh hnu khan tikhian a tlu vek a ih a lei a kha pot a lei zawng zawng a kha hei tikhan pot kha a letling zawng khan a awm a ka tung ka tung tawp thei lo a nih chu ka tung kha chuan a darh vek dawn sia thlai chi ka thlak tawh bawk sia maw chuanin hemi hi chhuat a heta. A chhuat a hetia bawk kha keimah kha a chhungah ka lut a tikhan a mal te te khanin ka rut a pot kha awii khang theng te kha ka indim loh dan hi chu turu tak a nia khang te kha ka tih miah loh tur nia chhan chu ka position a kha ih eng nge hei a tha lo lutuk a nih chu naupai tan kha chuan maw chu chu hei tluk leh ka hlau a hrui hianin ka thlung bet a nuih zathlak chuanin. A la che dut dut ho a thli khan a tlem avang khanin hei he pot hi heti laia ka dah kha khu a la balh khu maw heti lai ka dah kha kan sawn mai a nih kha a hnuah ka pum a na a chuan kan pa hnenah ka ka sawn a ka pot ka sawn a eh ka eh ka green house a tluk ka hlau a ka tia thinrim awii thinrim lut tuk phone te dah tau a maw. Chuan engtin mah ka va ti zui duh miah lo a hnuah amah bawkin rawn phone leh a ngaihdam te kha chu min rawn dil leh a reaction vang khanin hei min ngaihtuah lutuk kha a nih chu maw min vin min vin kha inthiam loh leh a chu chu ka tih miah loh tur nia hei khatiang khan indimna chang hi ka hre lo tunah pawh intifai tu kan nei a mahse kei chu mi tirh hreh hreh chi hi ka nia khavang khanin. Ka tih theih ang kha chu awlsam ni tura ka hriat kha chu ka lo vat ti leh thin a maw buaithlak tawp a ka fanu ka kai thau ang a school kal tur ka siam ang a ka fanu buaipui te hi chu midang kutah ka dah lo a keimah hian ka ti ve ka ti a ka theih tawk hi chhuahpui erawh hi chu ka thei lo a chhuahpui tih lem ah a course kal leh. Park kalpui te khatiang lenpui kha chu ka thei lo va a pi leh pu ten an tia chuanin ka va kai tho ang a school kal tur siam leh thlah kha chu kan inbul hnai te mai hi nia a har lo va ih chutiang zel chuanin ih chumi hnuah chumi zawhah video. Dangah chanchin te ka rawn sawi dawn nia a video dangah te chu leh video in chanchin te ka rawn sawi leh dawn nia ka fanu va kai tho phawt ange. Hei ka thua ka tuainu pawh lo tho tawh a zingah hianin thawh veleh hianin a thawmhnaw kan thlak nghal a uniform nen a ha tawh a kawr lum a ha rih a chuanin breakfast a ei a breakfast ei chhung hianin a sam ka siam thin a. School ah hian merenda an tia ah bread biscuit zingah hian an ei thin tho a mahse school a ei ai chuanin in lamah hian ih zingah hian ril hi a ṭam ve thin a chuan a sam hi ka siam zo ta a tihianin ka la hun dawn tawh a bus a rawn thleng tep tawh a hei mawi em fel fai thak a ti hianin zingah hian a sam hi kan siam a thu hi awi emaw a sam tih hi chuanin a sam tih sak hi a nuam a tihianin jacket te a ha a amah hian a inthlak thin a nia. Zingah a kekawr te a kekawr te mawza te amah in a ha vek zel a a fel a nia a jacket te chuanin kan chhuk anga a fel hnup hnup pui hi bus a lo thleng tep tawh a tihianin kan han ti vat vat anga. Tlai inhnuaiah hianin pheikhawk dahna a awm a inchhungah inchungah hian pheikhawk kan bun lut lo a pawn bun hi kan bun lut lo a ni amahin pheikhawk a bun a a fel hnup hnup a nia hei amah te hianin a bun thiam tawh a. School va kal ve leh hna hna sela gymnastic te an ti thin a exercise te. Ka va thla ange. Kan inbul maiah hian bus stop a awm nghal a maw bus stop awm lo mahse helaiah hianin kan ti ding thei a tiangin in bul hnai an rawn ding mai zel a maw helai mite pawh hi an fate bus a kal an awm a tah hian an ding mai zel a mahse ih helaia lo din bus stop a lo din theih reng maw an tan khanin ih a buaithlak lova tin keimahni tan pawh motor tlan reng kar a lo din ai kha chuan maw. Hei hi bus stop chhinchhiah na ania online pawhin an awmna hmun kha a englo thei a chuan tah hianin tiang kan lo nghak mai a a tha khawp a tah hianin bus ah hian driver chauh nilo conductor a awm a kha khanin naupang te hi seat belt te a hreng tir a a veng thin a ni kal liam ta e. Gym a uniform hi pahnih suk sa a awm a maw heng ho hi ka nawt a ka nawt dawn a chuanin hei hi sticker hi ka lei sak a maw heng hi uniform a bel ah a duh thin a chuanin tah hianin bel sak tawh ka nei a hei hi nia chuanin heng te hi ka bel sak a maw chuanin heng thawmhnaw ho hi ka nawt ang a. Chuan heta hi ka kekawr ka nawt bawk anga chuanin hei hi a nawh beh mai ania hei hetlai hi sticker pakhat ka lo bel sak a hei hi a sticker hi ka bel sak a ti hianin a ha dung a maw a plain tawp ai chuanin sticker nena han tih vel khanin umm an duh ve thin a naupang chuanin aw heng ho hi kan nawt anga. Chuan ka nawt zauh ang a keimah tak tak ka rawn lang ang aw awle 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 hello hello leh vek ule ka tawng hi in hriat tha theih ngei ka beisei a ka aw hi zawi ve khawp mai a ka A ri lawng lawng lem lo va, mahse ka nui hi chuanin ka nui ring thei tawp a. Eh microphone ka vuah ve a, ka microphone te hi tha lo lutuk a. Eh chuanin aw mahniah mahniah khanin englo thlalak ka rawn dah a, ka damdawiin awm thu kha ka rawn sawi a. Ih chanchin kan rawn update ve zuai ang a, chuanin. Ih video dang leh hmasa ah khanin ka that thu kha ka rawn sawi a, nia ka tha a, ih tlaiah hianin Gemma ka pai lai experience ka lo nei tawh a, Gemma ka pai lai chang tawh khanin hei eng eng nge kan ih min follow tha tawp a. Ih maw ih mi hma a ka awm te tia video ka dah te hianin ka thluak hi a ruak a vek zel a a ruak a vek zel a damdawiina ka kal piang hianin doctor hianin doctor hranin min en chuanin a tir berah hianin ih eh eng nge i last period kha engtik nge an ti piang ka theihnghilh ziah a nurse te hianin an lo sawi thin a chhan chu hei document book kha kan nei vang khanin Keimi thil min zawh hi maw hei a bo vek zel a keimah hi ka nervous thei lutuk a chuvang chuanin hei ka tawng te pawh hi i tawng ih ngaihthlak a hreawm min tih te pawh hi keimah hi ka nervous ve thin lutuk a hetiang video hetiang tumah ka hmaah hian an awm lo a camera ka kam a rilru hian camera kam tih in hre ve a in hre ve kur a kha vang khanin ka nervous ve thin a ni. Chuan eng pawh chu ni se chu hei blood test hrang hrang te kan nei a first trimester atangin engkim kha ka tha a ni Pathian zarah ka tha a chuanin ih keimah hi ka in fit bawk a bakah eh engtin nge ka tih ang hei che nasa mi ka nia ti mai ang ka awm thiam lo a ka awm ka awm hle hle thiam lo ang chi kha ka nia ih ka che nasa lutuk a tin. Hei a kun bawrh bawrh ang chi rit pawh la bawrh bawrh ang chi khatiang kha ka ni ta. Tin ih kan pa hian a tia ah kan pa nu leh pa ka nu leh pa te pawhin an tia tui te te pawh hi ih ih sawi rawh keimahni in keimahni in hei an ni pawhin a an lak ve thin avangin ih khami rual khanin kan laksak thei che an ti reng a min chah reng a mahse hei tiang thil te te a han eng nge puihna han englo ang chi te maw ih thil intih kep tir ang chi hi. Ih ka hreh ve thin a, kha vang khanin ka kal leh thin a, tin ah Gemma hi course neuh neuh a kal a, ka sawi tawh thin ang khanin heng laiah chuanin khaw chhungah hianin hei khaw pawnah sawtah ka dang kan kal dawn nih chuanin ih. Car lo chu car loh chuan a kal theih loh ta mahse khaw chhung ngawr ngawr ah chuanin heng laiah chuanin bicycle hi an ke ve tlangpui ang a ni ta a chuvang chuanin hei tia park a kan kal dawn te a course school banah school a rawn bang a course sport heng laiah chuanin naupang heng laiah chuan han ti ila Mizoram ah pawn ti nasa lutuk tawh tho ta a ih naupang hi kum thum an ni chang hianin sport eng emaw tal hi an tih tir thin a. Chu chu khang neuh neuh ang chi te kha kan han chhuah hianin cycle hi ka keng leh mai thin a, a chhan chu kan bus a nei a Gemma hianin school bus tlem a rawn thleng tlai deuh chang te an nei a khangah khanin kan tlai deuh dawn chuanin cycle a han kalh mai te kha a awlsam a, ih naupai a tih loh chuan cycle hi ka khalh bawp bawp reng mai a, chuanin ih kha vang kha a nih ka ring a mahni ah keini hi. Keini hi tila Italy ah hianin ahh a tlangpuiin a mi ina an tih dan chu an Italian Italian ho hrim hrim a an tih dan chu chhungkua hi an ngai pawimawh ve lutuk a keimahni Mizo ang tho in ih keini mah keini Mizo ai mah pawh hianin an in ngai pawimawh zawk em aw tih theih tur ang hi ih kei chuanin ka experience a eh. Hetah khawhrana nupui pasal va nei emaw hna vanga va awm te kha chu an ang kha an awm ve tho ta a ni. Mahse khatiang ni lo a hetah khaw khata an nu leh pa te la awm an pi leh pu te la awm ang chi angah kha chuanin Sunday hi chawlhni ah hianin inpui lamah an kal thin a ni. Inpui lamah te hian kan kan keini pawh hi chawlhni tih tin hi ka nu te inah chaw kan ei a tianin ah zingah in kan han tifai a chaw ei hun Dawnah te khan kan han phei a, kan chhuah hian midang pawh hei chhungkaw dang ah inpui lamah an kal tur ah hei dessert maw ih chaw eh chaw ei a kan kal dawn chuan dessert emaw wine emaw an keng an khai emaw hei ih chaw ei tur an kal tur tih hriat ngawih ngawih hi kan in tawk kan in tawk hlawm thin a ih chuanin chu chu chawlhni hnung ber khan last sunday khanin. A hma khami kar khanin ruah a sur a ni. Ruah a sur a chuanin thawmhnaw suk kha ka ngai tawh anih chu. A chhan chu ih tun kar nilai ni hi Wednesday hi kan cruise hun tur a ni a kan pa te lawngah cruise ka nu leh pa leh kei leh Gemma kan pali in cruise tur kan ni a booking pawh kan paina ti fel vek tawh a ka nu leh pa te pawh a ih. An ni kha chu hotel room ang kha a pe vek tawh a, keini chu Gemma nen chuanin kan free a, a chhan chu ih officer ho chuanin an nupui fanau te an hruai thei a an free a, amah erawh chu tax fee ang kha chu kan pe ve tho ta a, khami a kha a pe vek tawh bawk ta a, chuan a tam lo a ih tin hotel room kha kan mamawh hran lo a, kan pa te awi officer ho cabin chu a lian avang khanin an bulah khanin kan awm thei a, permit kha kan nei a. Chu chu a khang ang kan pek ngai ang kha chu a pe vek tawh a ni. Chuanin eh kha vang khanin kan cruise daih dawn sia chu ni 26 maw tun tun ah tun kar nilai ni ni 26 atanga kar leh ah thla leh April nili thleng cruise tur kan ni ta cruise a awm tur kan ni ta. Chuan kha vang khanin ka thawmhnaw bal neih ho kha ka ih ruah sur mahse ka suk a ngai nih chu chhan chu a bal bal a rimchhia kalsan kha chu ka duh lo a kha vang khanin ka su a chuanin hei inchhungah hianin thawmhnaw kha hei thawmhnaw hnawng ih zar khai kha chu ih humid a siam a nih chu ih hei mold te hmuar te a siam duh a kha vang khanin inchhungah hianin ka dah phal ngai lo a. Thawmhnaw hnawm a awm hi chuanin inhnuaiah khuanin kan entrance ah khuanin ih hei space a awm ta a hmun awl a awm ta khatah khanin ka dah mai zel a tin kan inzarna hi hei hetia kawi thlep mai theih ang chi hi nia awlsam a chuan pahnih lai khami ka thawmhnaw zarna pahnih lai kha khat dul a nih chu ka su hnem khawp a. Chuanin tikhanin aw hei ka chawi thla ṭawih ṭawih a khang te pawh kha tikhan a rit ve a. Chu chu chawlhni zing khanin ni rawn sa a ni. Gemma la tho lo hma ni ni kha a rawn chhuak a. Ih hma deuhah ka tho a. Chuanin ka nu te ina chaw ei tur kan ni vang hian Sunday zing chuanin ka intin tawh ve hma ṭhin hma ve ṭhin a. Chuan Gemma la mut lai khanin tikhanin inhnuai tang khanin khami ka laundry ka thawmhnaw suk ih a zarna nen khan tikhan ka rawn chawi chho a tikhan step ah khan ka chawi chho a ka ti a ni. Tikhan ka ti ṭuih ṭuih a inchhung te kha ka ti fel a Gemma rawn tho a breakfast ka ei tir a ih ka thlak a chuanin tikhan lo awm la T V lo en la bedroom hi ka ti fai ang a. Chuanin ka insiam anga kan kal dawn nia ka tia bedroom ka tihfai lai khan ih hei ka ih zung tur khan ka va kal a ni toilet ah khanin chuan ka zung zo hei ih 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 toilet paper a kan han inhru kha ih en leh hei ka ka inhru fai mai te khanin ka thlak mai ta a ka flush tur kha ka zuk en kha khami ka inhrukna kha. A sen a lo sen ta nih chu chuan awi ka duh lo lutuk a kan in kan in check a kan in ehh kan kan in hru leh a kan in sil fai vel a chuanin kan pa kha ka hrilh a a nu te kha rang takin hrilh a ka nu te khan min rawn phone a chuanin damdawi inah kal nghal ang aw a tam em tia aaa ih va kal pawh ni la engtin nge an tih chuan anga hei tunah chuanin a reh leh tawh a reh leh tawh a chutiang a hei tia a rawn put zurh zurh ang kha a ni lem lo a. Kha vang khanin chuvang chuanin ih ka that ka ring hrim hrimin kan rawn phei a ngai dawn tho a ka ti nih chu. Aw le mahse engpawh thleng se min rawn phone nghal ang che an tia. Aw le ka tia chutih lai chuanin kan biak lai chuan Gemma chuan mama ka ek a chhuak ka lo ti ve leh a chuanin kan toilet ah te kan thut tir ve leh rih a chuan tikhan lo erawh englo ih khum hi kan siam zau ang e ka tia bedroom ah khan ka kal leh a chuan. Khatia bedroom a ka kal leh kha ka ka khuh eh ka khuh lo ka khuh lo ih maw allergy ka nei nih chu dust allergy hi hei entir nanin hei kan in pawh a fai lutuk mahse tiangin bedsheet vel blanket vel han ti che ila hei. A zam leng a cotton zam leng ang hi ka hnar hian a hre lutuk a nih chu ka hnar hi sensitive lutuk a kha ka zing karah hi chuan ka hei ka hahchhiau a ka hnap hnap te hi hruk hrek ka ngaih thin a sorry min lo hrethiam lo chu chu khatia hei zing karah kha chuan tian ka inhnit ka inhnit thin ta khami ka inhnit hetia ka tang i pressure ka taksa in tia a pe kha rawn. Put zawk kha a awm ta. Thil ten awm lo, thil ten awm a nih loh hram ka beisei min lo hrethiam ang la sawi a ngai sia. Chuanin rang lut tukin tissue paper chu ka la a, ka eng lo chu awi ka khur ta nih chu hei ka thi kha khatia hnap ka nih zawng khan lo chhuak leh kha lo nia. Chuanin Gemma kha chu ti hlauhthawn loh hram kha ka tum a, Gemma hriatah chuan ka thup a, eh chuanin kan pa kha. Chumi lai tak chuan min rawn khawl nawn leh chiah a, chuanin umm ih va va hrilh nghal rawih nu leh pa a a rawn chhuak leh chuvang chuanin ih tunah chuan ka hnial thei tawh lo a damdawiinah ka ka kal ngei ngei ngai ka tia chuanin a khawl nghal a Gemma pawh ka lo ek ang chuan khum kha chu ka siam zo hman a nih chu ve inah chuan keimah tak kha chu ka la inthlak lo a pyjama nen khan ka la awm a. Chuanin ka pa lo thleng phei nghal a, ka pa lo thleng phei nghal a chu kan tih chawp chu chu ka nu pawh rawn mual lai te ni vang khanin ka nu kha chu rawn thleng phei a rawn tel ve hman lo a, ih khalai takah kha chuan ka pa rawn thleng phei nghal a chuan ka document te ka file pawimawh ang chi te ka la a tikhanin. Kan kal nghal a, chuanin hei ka thluak kha mang vek ka sawi thiam lo ih ka buai vek a keimah kha ka inpawm ṭun a Gemma jacket ka pawm bawk a ka jacket ka pawm bawk a ka bag nen ka file nen ka buai lutuk chuan motor kan chuang chiah seat belt ka kan kal chiah seat belt ka vuah a kan kal chiah kha tiang ka tiang ah khawnge ka file kha ka ti ka kan check a hnungah Gemma thutna ah. Ka awm bawk si lo, kan ka he hetia bag let leh theih kha ni si lo kalkawng kha heti hian kan kual a kan let leh a, auh ka dahna ber ka hre lo ka inhriat dan chuan ka pawm rengin ka hria khawiah nge awm ka hre lo ka ti ka pain chahbi mi pe rawh keimah ka han tlan chho ange tia chuanin ka pa kha han tlan chho a inchungah khanin a han hmu mai a Gemma room ah i lo dah a tia chuan kan kal a ka nu kan lam kual a damdawiin ah kan tlan phei nghal a. Chuanin doctor in awm placenta hi a a hniam lutuk a chuvang chuanin ih hei tun hetia thil rawn chhuak thil put chhuak kha chu a awm lo a mahse ih hei hmanrua te an nei tha a ih min ih min en min en zung zung a hmanrua te an nei tha a min en zung zung a tin ih. Hei. Aw health insurance maw kan nei ta a health card kan nei a ka health card ah khan tikhan hei kan code number kha computer an chhut khanin kan record zawng zawng kha ih ka file kha keng lo mai la tah khan computer ah khan kan record kha khawi hospital ah pawh Italy ah hian kal mah ila ih hei hmun dang daih ah Napoli ah te va kal mah ila Florence ah te va kal mah ila doctor in khami hmang khanin computer ah khan kan record kha an hmu vek tawh a nih chu. Chuan tikhan an en zung zung a chuan ih hei a chhungah hianin thi kha a la awm teuh a chuvang chuanin ih ka haw tir thei lo che a damdawi ih tah i awm hring a chuan hemi hi thi hi kan control ang a chuan hei chu rawn tia tia rawn pu te rawn chhuak kha chu awm tawh lo ta chhungah khan a la awm ka tih chu maw chu chu kha vang khanin ih a tia chuanin. Ka nu kha ih ka nu khanin a nih chuanin ih lo awm la inah ih paijama te ka va lang a mamawh te ka va lang a tin Gemma te pawh ai an ril aṭah hei chaw ei hun lunch lutuk hun a ni tawh ta damdawiin ka thlem awk a chuan dar 12 ni tawh a nih chu maw hengah chuanin ehh lunch hi dar 12 ah te dar 12 emaw 12 leh chanve ah kan ei ṭhat tlangpui a chuanin. Ka awm ta a tikhan ril ṭam lutuk chuan emergency room ah khanin drip min khai rih a ih thi control na kha chuanin na kha chu ka nei chuang lo a nih chu chuan mahse na nei chuang lo mah ila hlauhthawnna khan ih min zem ve nasa kan pa phei chu panic tawp a ih tin ah a tana hrehawm lai ber chu ih hei port day ang ah te. Ih a nih kha chuanin a awlsam a, sea day a nawm dei ber kher a tuipui a, an sea day ber kher lai a nih chu. Chuan ih sea day ah phei chuanin network hi tha lo thin a, mahse tikhanin hei min khawl reng a, ih chhun loh chawt loh khanin ka rawn thlawk haw nghal dawn a mi naktuk ah port ah port kan thlen veleh ah ka rawn thlawk haw ang ka tia ngaw rawh ih naktuk chanchin kan ngaichang phawt ang ka tia. Chuanin tikhan ka ti zel a, tin kan cruise tur te pawh chu Sunday a ni tawh a, eh nilaini kan cruise tur a nih chuan Monday, Tuesday, Wednesday ni hnih kan cruise hmain ni hnih chiah a awm tawh a nih chu. Chuanin ih doctor khanin ih cruise tih vel zin tih vel kha a phal loh hrim hrim a, a chhan chu ih eng nge ih. Ka thi put leh kha chuanin a buaithlak a, onboard ah te pawh doctor awm tho mah se la ih naute chhiat theihna chance kha a awm a, naute chu a tha a, Pathian zarah ih naute chu hei exam engkim kan nei a, khangah te pawh a tha a, chuan khami lai te pawn hei naute kha lungphu kha a tha a ih chuan keimah kha placenta hniamah kha a ni mai a, han tih vak ngaihna a awm lo a. Ih amah a a a insum chhoh hun kha ka nghah a ni mai ta a, engmah ti lo turin min tia chuanin hei a hma tang tawh pawn min ti thin a kan pa hianin mahse ih hei. A han sawi mai chuan han ngaih mai chuan thil harsa leh hna rim ang kha a awm lo nih chu inchhung tih fai leh tih vel chu mahse mahse ka lo warning ve ang che u lo nau nau lo la pai tur te pawh kha in awm mai thei a keimah ang chi kha tam takin awm dawn tih ka hria a inchhung che chu entir nanin mipa te pawh min en ka ring a mahse hmeichhe a lo na mai lo va. Ih, hei keimahni chunga thlen loh chuan mipa tan phei chuan hriatthiam a har dawn a mahse ih ka lo hrilh ang cheu ang a, eh naupai lai hi kan rin phak bak hianin ih a lo kan lo sensitive a. Ih hei kan in enkawl uluk hun lai ngaih lai ber kha a lo nia tin tunah a hma tang pawn kan kan pa hianin chu chu ti suh chu chu ti suh hna i thawk em hi min ti reng a hei inchhung tih fai maw thil hruk fai eh furniture pawh hruk fai tih te chhuak hnawh ve kum nitin hei engmah bal leh khir leh khatiang ang eitur thlauh tih ang vel kha kan nei ngai lo ta Gemma pawh hian nei ngai lo ta thil a ei chuanin choka ah dawhkanah. Maw living room ah te bedroom ah te ei tur hi a keng ngai lo hrim hrim a ih a tet lai tanga ka phal lo a nih vang khanin hei ngaia an rawn nei ve mai ta nih chu naupang pawh khanin maw mahse chutih rual chuanin inchhung tih fai kha ih chu habit ah khan ka nei nih chu maw entirna toilet tih fai phei chu tihian kan lo kun a kan lo thu a kan lo kun a. pum nau pai khanin a lo haw lutuk a khatiang kun te chhuat ami thil chhar te leh rit han chawi kha a lo haw lutuk a ka hrisel ka tia keipawh chu blood test hrang hrang te kan nei a that lohna engmah ka nei lo a ka hrisel reng a mahse khami a nih vang khan pawngtawng hnathawh kun tih te tha pekna ang chi hei pum atang pumin a tha a pek ngaihna tur ang chi thil kha chu tih loh hram hram a vawi hram hram kan tum kha a ngai ve anih chu. Chuanin a nih loh chuanin hei tunah pawh awih ka ning lutuk damdawiin atangin ka chhuak tawh a chuan kan pa hian min vo a ni a farnu kha Sylvia kha rawn awm rawh se Gemma room awl a khum awl a awm a room awl a awm a a awm thei a ih ih nau neih hma chu awm hrih awm rawh se a ti anih chu. Ka duh lo a, a chhan chu hna a thawk a, a hnathawhna kha kan veng atangin hei a hla a, nitina in drive tur khan petrol kha ui awm ve anih chu a ih a hla a tih lem a, a hla over lo a mahse ih car car a kalna tur kha nitina car a khatiang anga han kal tur khanin ih petrol te kha a hek a tikhan ui awm ve anih chu tin ahh. Tlema extra lo thawh hma te khatiang kha eng eng mawni kha buaithlak avangin a nu leh pa te in atanga insawn a veng danga amah a inluah a insawn kha a ni reng a kha vak ih ih chutih laia ka ina a hla zawk a hetah ka lo pawh let leh ka ina ka tih chuanin aw atiang a rawn kal nghal dawn a duh emaw duh lo emaw a sawisel dawn lo nih chu maw Sylvia chu mahse. Ka duh lo ka khawngaih ve tho a chuanin ih ih a nih chuanin ih i duh lo nih chuanin lehlang tala in tifai tu tur ih kan ruai a ngai ang a tia chu pawh awi heng te chu a harsa lo e ka la ti tho a khat phahin hei hi i duh lo a nih chuanin ih Filipino Philippines. Pakhat, Filipino pakhat ih nangmah serve tur, nangmah rawn englo tur che in ih rawn enkawl tur che in ka rawn dah ang a thi nih chu min lo hrethiam ula ih a chhan chu ih tawng mawi lo lampang ni lo sela heng lai engah chuan ram dangah chuanin ih a housemaid hi Awmpui hi a tlangpuiin Philippines atanga rawn kal an ni tlangpui a kha vang kha ania maw? Chuvang zawk chuanin hei a tan khanin khatia entirna sawi kha awlsam a nih chu. I duh loh chuanin hei Philippines mi pakhat ih nangmah enkawl tur che in ka rawn dah dawn ania a tia chuan. Ui ka pe deuh lo mai a tih chuanin a ni tina in rawn tifai min rawn puitu tur chu ah lawng kal mah se la pawi hleinem ka ti ta chu chu kan inrem dan a ni ta ni loh chuanin min vo nasa lutuk a chu hei tin kan cruise tur pawh kan cancel a. Ih a loh theih lo a, ih cruise turah hianin tuna a awmna hi M_S_C carnival atang khan M_S_C a chhan chu M_S_C ah hian a awm rih a, a chhan chu ih permanent in a la insawn lo a, ih keimah kha nau ka pai tirh khanin ih thil pakhat awh. Ka dam lo a ni. Kha kha emergency in kha khalai khanin an lawng kha friends ah hianin dry dock turin an rawn dry dock tur khanin an rawn keng a, America atangin an rawn keng a nih chu an lawng chu maw an rawn khalh thleng a nih chu friends ah khanin. Chuanin hei kan inhnaih ta friends nen te chuan kan inthenawm ta. Kha kha a remchang bawk a, a tia min ngaihtuah lutuk kha emergency in a rawn sign off a, a rawn hawng a. Emergency a haw chuanin anmahni leh anmahni an rawn hawn a man kha an in tum vek a ngai ta. Chuanin a pawisa lo a, a rawn hawng a chuanin tah khanin carnival ah bawk a let leh chuanin America bak an nei si lo a, America atang emergency keimah rawn haw thut ngaihna a awm nih chuanin America atang chuan a hla lutuk a, Europe a awm theih dan a tia chu chu M_S_C cruise ah khanin. A va apply a, a tling mai bawk a, chu chu a thawk rih a, chuvang chuan nia kan kal kan kal a, ih hei port hnai hnai lutuk mai Livorno ah hianin ih eh kar tin nilai hian an rawn awm thin a, chuvang chuan lawngah te pawh khanin eh kar tin nilai ni khanin aw lunch ei pui turin kan va kal thin a, chuanin aw chu chu ih. Cruise lawng company hrang hrang hianin style hi an nei ve a M S A chuanin aw all white an tia thawmhnaw var vek hak ni party maw party an nei a thawmhnaw var vek inthuam ni khatiang kha a awm a awm ta a chuanin ah cruise ah hrim hrim hianin formal night te a awm a tin dining room ah ih dining room ah te ahh zanah maw chaw kan han ei a khangah khanin dining room angah chuan jeans nen te khatiang anga englo deuh a va va kal chi kha ni lo anih chu formal ang chi te thawmhnaw te khatiang kha a ngai a kha vang khanin ka thawmhnaw neih sa kha ka ha thei lo anih chu. A tih lui kan tum thin a mahse ka ha thei lo anih chu dul a lo awm ve tawh sia kha vang khanin uhh thawmhnaw pawh thar pathum lai ka lei a tlem a fit deuh a ngai a tam deuh te kha a ngai a khang kha ka lo khawih tawh a chuanin khang te kha aniang ka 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 ngeih lo a maw chuanin pakhat hi hei hi hei hi chu ka hawng lo a ka thawn let leh dawn a hei hi ka formal night a mi tur a ni a a mawi lutuk a ka lo ti lang screen ah hian hei hi formal night a ka hak tur a nia chuanin mahse hei chu ka thawn let leh dawn a chhan chu heti ang han hak na ngai khawp ah hmun kha tunah chuanin ah a awm vak tawh dawn lo a ka dress dang neih sa ho chu ka thleng lo a a keimah ih chhuah vel pawh a ka hak theih tur chi nia a pawi lo a chuan hei chu ka thleng ang a ih chuanin ka vawi khat thil return na ania chuvang chuanin engmah pawisa ka chawi dawn lo hrim hrim bawk a ka pawisa kha a rawn let leng a thil dang leh nan khanin ka la hmang thei a chuvang chuan hei ka return ang a Gemma thawmhnaw te pawh ka return lo a tian awm sela pawi lo a ih chu chu kan cancel a kan cruise leh thei dawn ta lo a ka rawn vlog ang ka tia. Mahse, mak leh zel tawp a, hemi kan cruise tur tunah lo ih tiang lo tawk lo ta ila tunah hianin lawng a awm tawh tur kan ni ta, cruise a kal tur kan ni ta. Mahse, anni awmna lamah hian tunah khawtah an kalna lamah khanin an zinna lamah hianin khua tha lo a, nizan nizan hmasa phei kha chuanin tui fawn kha meter ruk atanga meter kua a sang khan tui fawn kha. A sang lutuk a nih chu alarm ka set in ka hria ka alarm hi la rei lo a Gemma school ban a hun hun a time kan en lawk a aw dar thum a ri tep chu chu ih. Ah khua a chhe lutuk a chu chu a rough lutuk a nih chu tuipui kha maw hei a nih kha chuanin lawng pawh kha nuam dawn lo nih chu ih chu chu an si an si day ah tur pawh khanin an si day turah khanin port an awm a vawiin pawh hi a buai lutuk a ih lunch break pawh nei hman lo a ih chuanin a tir a tih hi khatiang ah eng nge an waitress ho kha a lak tir a. Chaw kha bridge ah a hnathawhna hmunah thil ei pahin hna thawk a nih chu. Tiang khawp chuan an buai a, lo kal lo kal ta ni ulang chuanin in dinhmun derthawngah a awm dawn a, chuvang chuanin ih cruise kan lo cancel kha a ih eng nge ih a ih a pawi lo a tih nih chu maw a tha zawk tawp a a lawmawm zawk e tih nih chu maw mah pawhin chu chu nia thil reng reng hi. Hei hianin chhan hi lo nei ve thin a engpawh chu ni se ih kan cruise lo te pawh lehlam kawng zawng takah chuanin a lawmawm a an khawchhia ngaihtuah chuan keini helamah chuanin khua chhe lem tawh lova hei ni ni a sa a ih chu chu kan dinhmun a ni a ih ka tha tur a ngai la lo tawngtai pui ula tluang deuh ka pai theih nan. Tin, ka nu in min fiam a ni na pawh ti hianin pyjama nen hei pyjama nen nia ka awm tihian pyjanama nen thla li dang i la awm a ngai dawn a nia aw ina i la mut mai mai i la ngai dawn nia aw min rawn tia min hrethiam a chuanin damdawi in atanga ka chhuah meuh kha chuanin ka nu leh pa hi tho tur an awm tawh lo a an stress lutuk an hlauthawng lutuk. Tuk hei rilru hah lutuk kha an khua sik a, an khua sik a 38 degree 38 meuh kha a lo a lo a la thleng zui a, an khaw sik kha tlemin a la sang ve deuh hlek zui a, an pahnih ni khanin damlohna leh natna engmah ni si lo khan an khua sik tawp a, min ngaihtuah lutuk. Engpawh chu ni se a hlu a min ngaihtuah tu han neih te thenkhat kan dinhmun kan hrilh lawm lawm a umm. I tha em? Enge i dinhmun? Min rawn ti leh miah lo tu ai chuanin. Ih a chang chuanin thisen zawm miah lo te pawh hian min lo hmangaih zawk chang hi a lo awm thin a. Engpawh chu ni se ih chu chu kan dinhmun a ni a, ka tha tur ah ngai ila, ka placenta te pawh te khan amah in a sawn chhoh a insawn chhoh ve tur ah ngai ila. Naute hi chu harh khawp mai a ni zanah pawh dar 12 thleng ka meng a, zan hi ka meng rei em em ngai lo a. A che peih lutuk a, hetah vei lama ka delh lah khan tah hian a che rek rek a, a hrehawm a ti mawn le ka tia, ding lama ka insawn leh a che rek rek bawk sia tikhanin ka zang thal a, a che atianin a rawn pawng ve zawr zawr thei tawh a nih chu tunah second trimester chauh la nia third trimester ah hi chuanin an che hi a strong tawh a nih chu maw a strong tawh a ih. A second trimester ah hi chuan a la a la strong vak lo a mahse rawn pawng ve zawr zawr tawh a nia a harh thawp a Gemma dang leh harh deuh kan nei leh dawn a niang hei ih chu chu kan dinhmun a nia a lawmawm hrih a ka muhil lawk thei lo a chet a chet avang khan maw pawh chu nise kan dinhmun chu aw chu chu ka rawn hrilh cheu nia tunah hianin ahh. Ka fanu a lo hawng ṭhep tawh a, hei hi chu hei in bul lawka zuk kal chu a har lo a, muang chang changin kan ka chhuk thla ve a. Min lo ngaihtuah a, min lo tawngtai pui a, ahh in ngaihtuahna ih tawngkam dawn ringawt te pawh kha ka tan a hlu a, ka video hi a thui tawh lutuk heng pawh chu ni se zavai chungah lawmthu ka hrilh. Awm rawh se, nangni pawh lo dam tha vek rawh u. Bye bye vek. Ka va inhmu thut a, ka va inhmu thut a. E he pangpar hi maw chu hetlai port hnaiah kar tin ni lai apiangin an rawn an rawn awm thin ka tih kha kan pa te kha. Khami ni khanin captain in va haw zuai rawh. Ih port ah chuanin hei tih tur thawh tur vak an nei chuang lo a an ni ho chuanin duty vak an nei lo a khavang khanin va haw zuai rawh ih ih i nupui pawh va englo hrim hrim rawh chuanin kan pa hi kar leh ni laiah a rawn sign off a a rawn haw tawh dawn hrim hrim a maw mahse chumi hma chuanin ih va hmu hrim hrim rawh in nu a tia chu chu min hrilh lo a. Zingkarah ka pa in a lo va lam a, chu chu captain khanin ih lawng hnuai thleng car nena kal phalna aw kha a lo pe bawk a, ka pa kha permit chu chu a va hruai a min hrilh lo a, chuan super market ah kan chawhmeh neih loh thu kha a hmani khan ka lo sawi zuai bawk a, chungte chu rawn lei hawng a ahh. A ngaihtuah kim thei khawp mai a, min hrilh miah lo a, chuan Gemma hi school kal turin ka lo siam a, a sam ka lo buaipui mek a, chuan doorbell rawn leh a ri a, tu nge maw ni zing kar kar ah ka tia, ka pa kar kha chu ka hmu a, ka pa ten rawn kal emaw ka tia, chuanin ka zuk chhuk a, ka zuk hawng kha chu kan pa lo ding run pangpar nen lo ding a. Hemi pangpar hi min rawn hawn a chuanin nilengin inah a rawn awm a ah breakfast te kan ei ho a chhungkuain Gemma pawh school a kal leh ta lo a chuanin umm tlai dar nga ah a let leh a lawngah ka pa in a va thlah a Gemma nen maw ah a pi leh pu nen Gemma in an pathumin an va thlah a nih chu kei chu ka kal ve thei lo a a let leh a kar leh ah chuan a rawn haw ve leh tawh dawn a ni. A rawn sign off dawn a rawn haw la hun lo a mahse emergency in a rawn sign off dawn nih chu ngaihtuah lutuk ang a engpawh chu ni se chu chu ka sawi hmaih ka rawn sawi zuai.